Awle awle tunah hianin channel ah hianin an lang ve chak a nih chu maw. Ti kher lo la. Ti kher ti kher lo ka ti kher leh lo ka chuanin vawiinah hian Q and A zawhna leh chhanna hun kan nei dawn a ni. Kan inzawt anga a chhan kha kan sawi zel dawn a ni aw. Chuanin Masang te hi kan zawt ka zawt hmasa ber ang keimah ka zawt ve ve phawt ang cheu chuan pakhatin te an zawt ve ve leh ang a tawh. Ngaihzawng neih hma lutuk hi a pawiin i hria em? Pawi tih loh chuan pawi tih loh chhan, pawi tih chuan pawi tih chhan. Umm, come on! A pawi ka ti, a pawi deuh em aw ka tia. I a chhan chu mahni ah nangmah atang pawn ka hria a, a chhan chu i lerh hma thu te i sawi a, thil tha lo te in va ti kher a ni lo a, mahse hei puitlin hnu hian kan inchhir deuh thin. Ka i ngaihzawng kan neih hma a kan lo ngah lutuk khan Enge keimahni kha insit rukna mi ex nih tam lutuk te kha insit rukna i nei tih nangmah ngeiin min hrilh avangin a tha lo em aw ka ti ni ka lawm e. Kei pawh a sang hi sawi ang kha. E e e e tikhan i ka zawt ve ve dawn chu mi in pahnih in ngaihdan sawi ve a. Ai a sang hi sawi ang kha ni mai. E a ni le a ni mai a. Kei chu. Chuanin zawhna i nei ve phawt em nge keimah ka zawt leh dawn che. Aw min zawt leh ve rawh. A nih leh tun hi chu a chhan tih lampang vak ni loin i nuna harsatna i tawhin hrehawm i tawhin engtiangin nge i hmachhawn thin? A over min ti ang. Sawi rawh sawi rawh a ho lutuk e entertainment ni hi entertainment. Ai over min rawn ti leh dawn a Pathian thu deuh ang kha ka sawi dawn a. A pawi lo e kei kan a tha daih zawk sawi rawh le. Hei tia broke ang vel te pawn maw hei ngaihzawng aw ngaihzawng then vel ang te pawn kei chu hei love song vel hi ka rilru a awm ngai lo hei Pathian lah te ka ngaihthlak nasat sat phah thin a nih chu maw i awi loh hmel em rin hlu awi awi e ka awi tuk ka awi kat zel rawh kha tiang kha aw awi lutuk ka awi tuk kat zel ang kat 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 chuanin aw keimah hi hei ka zai tam keimah hi intihhlum intihhlim hi ka tum ka tum nasa thin a chuan. Ka tawngtai hnem, ka tawngtai tam phah ve thin bawk. Umm, zawhna ka zawt cheu le nangman. Ni dang ai chuan. Aw, tha. Ngaw rawh, hei zawhna hran a ni dawn lo nia aw pakhat ve ve. Chuan keimah zawhna ve chu hei tunlai khawvelah hian ih kan inchei duh dan hei fashion a nasa tawh em em a, a sang tawh sia chuan kan inchei duh thin dan te hi kan Christianity nen hian a inmil in ti em? Sawi hmasa rawh. Aaa Mizo society ah chuan a inmil lo kan ti zel a mahse thinlung a thlir zawk thin tih lai tak erawh hi chu kan lak fuh a tha ka ti a. Mahse chuti rual erawh chuanin mi eh hei hmun dang hmun thenkhat ah pawh aw bial zai pawlah te pawh ka sawi thin chu min kan inchei dana dik lo an rawn hmu a eh an Pathian biak te tui loh ai chuanin i inchei na pangngai tak neih mai tur ka ti a. Ni ka ti thin a, hei sam tih var te tih danglam chungchangah te pawh keimahni rinna kha ti buai lo mahse midangin kha pan hmu a, chutiang chu ni sia chutiang sawn a inche ti a, ngaihdan an siam dik loh ai chuan tha taka nun mai kha inchei that mai kha a tha ka ti a. A tlangpui thu ah erawh chuanin Mizo te hi chuanin kan over tawh kan ti na a, kan inchei dan hi chu a la tha pangai reng ka ti phei chuan. Keipawh. Chu zawng chu ai. Enghi a dah tlak lo em in nu. A pawi lo aw a tha a tha pawi. Kei pawh ni chu kei pawh a tha vek le zawn a dang next a dang. Ai a ka nei tawh ni. Nei tawh lo nang ve le. Ka nei ve hlei ne. Zawi ngaw rawh ngaw rawh kan la ti leh dawn ka sawi leh dawn. A nih le. Ka dah vek dawn khang zawng zawng kha engmah ka ei dawn lo ti. Tiang a upload pawp dawn che aw. Chuanin a nih le Ngei ngei ngai ta se, ngei ngei ngai ta se, ngei ngei tawp. Hling zinga riah nge i duang, ek zinga riah ngei ngei a chhan. E, chumi ah chuan riah ka duh zawk a chhan kha. A sang i first. A, a sang te. Hling zinga riah nge i duh, ek zinga riah i duang. Ui. A ti khan a a man tawk si ang ti khan. Ui thlan a van har ve. Ek a ek ah. Eng nge chhan? Aw, hei a rim chhe dawn a kan hre tho mahse i hlinga kan va mut a kan pil a kan nat ai kha chuanin a uih hrehawm chu a hrehawm lo deuh zawk ang em aw ka ti. E aw, good. Le nang. Kei chu kei chu hlingah ka duh zawk a chhan chu ek zinga riah kha ka thei dawn lo engti kawng zawk pawn. Nat deuh pawh ka huam mai ang hling ah khan. An mahni zel hi kan zawt ang e. A ni le eng ang mipa nge i i i duh zawng? I maw? Pathian tih mi tih vel chu sawi ngai lo chiang sa vek kan duh vek kha. Chiang sa tho a, mahse kei chu aw ka sawi duh tho ka sawi chak duh. I a hma chuanin hei kan naupan lai chuanin ti mai ila aw. Pastor nupui nih te kha kan chak thin a tunah kan va duh ta lo ve ka tihna ni lovin kei chu ka duh chu i Pathian chih mi aw kan ti tho a chu chu sawi nghal a ka duh chu chhungril takna nei hei mi tak mipa dik tak hi chuan chhungkaw ngai pawimawh hi ka duh over i nupui aw mipa hian chhungkua uap tha se i hei pawn pawn lam aiin maw i kohhran a aw sawi thiam tawh lo. Aw ka hrethiam e. I pawn lamah thil a han va inhmang tho se, amaherawh chu an number one chu chhungkua ni rawh se tihna ang kha a ni mai a. Hei, chhungkua, i pawn lamah pawh va inhmang mahse chhungkua an rel fel thei loh khan pawn lamah hian eng thil fel mah hi an va rel theih hi ka ring chiah lo thin ni chu maw? Chu chu ni, ka lawm e. Chu i ril bik e. Ni, i ril thei bik e. A nuam lo hei. A ni le, nang. Pasal atana i duh mizia ve tho. Mizia ni emaw, pianzia ni emaw, a eng pawh khan i zau lem na zel zel. Kei chu thli hi kal angem ti han. Kal dawn a kal, thli thaw chu chu ni. Um thli thaw. Kei chu hei type hi ka nei lo in ka hria chhan chu ka type te hi hei Ka ka duh ngai lo ka sawi thiam lo ka type te hi ka la tawng lo hrim hrim keimah hian chuanin zaidam se ka tia zaida zaidam hi ka ngai pawimawh a chuan keimah ah chuan meizial zu hi chu ka duh lo tawp a mahse hei keimah ah kei ka bula an insum theih kha chuan a pawm theih tawh tikhan lo ti lo ula thil eng emaw lawm a mutan Pathian thu a mutan ka va hrilh lawk lo saw lah. Chuan ran ngaina lo hi engti kawng zawng pawn ka duh thei lo a, chutiang vel chu. Ran ngaina? Ran ngaina ka duh aw. Meizial zu lo. Zai zaidam umm. Zaidam. Zaidam hi ka ka ngai pawimawh tawp a zaidam hi thinchhiat hi ka duh lo. Pa ber thinchhia hi a tha lo. Zaidam tawk i ni tih i inhria em nangmah hi? Keimah hi ka thinchhiat vang ania ka duh a chhan chu. Chuan mahse ka thinchhia tih ka hriat avang hianin keimah hian zaidam hi ka inzir nasa thin. Le sawi sawi bel dul a nei hetah. Hei a channel nei tupa hian ran hi chu a ngaina hle ni phuihnam nen. Ai. Khatiang chi kha chu ka duh leh chang lo. Ui ui chum deuh te kal tur tur ai chuan a kaitu nula kal tur tur te duh zawk. Awle tak tak ka tih zawng kha ni rawh se hei a rei lutuk palang dollar min chuhpui palang heng hi te hian awle tak tak a vawiin chu hei tlangah khan han leng mai mai a. Aw chuan naktuk hi hei an pahnih vawiin hi April ni 25 a nia chuan naktuk ni 26 hi hei an pahnih birthday hi nia an kum zat chu kan tarlang lo mai ang a channel nei tupa te a lo mualpho palh kha a hlauhawm a. Ka mualpho. Aw a tar a tar lo a tha lai. Putar Junior an ti. Aw Putar Junior an ti a. Tar Modern a. Awle. An kan kan upload ang hei birthday pualin kan upload ve hrim hrim ang eh kan upload ang. Mi lo en tute zawng zawng chungah khanin a kan lawm ve hrim hrim a ni. Mahse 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 keimah tak hi chu ka lawm chiah lo ni. A la la leh. Ai. Rawh khalai chu kan a la nalh chi. Bye bye.